January ni 24, 2026 Inrinni a lo inher chhuak a. Pasir Langu khua mite chu thlamuang takin zanmu an chhing mek a, khuarel chhiatna a lo thleng dawn tih reng an hre si lo. Inrinni zing hma tak mi tam tak tui taka an la mut lai chuan ruahpui van awn nasa tak sur avangin an awmna khua chu lei tawlhin a chhilh ta vek mai a ni. Mizoramah pawh ruah sur nasat chuan leimin leh lei tawlh kan hlau hle thin a. Mahse, tun hnai January 24, 2026 khan Indonesia ram West Java-ah leimin rapthlak tak chu thleng mek a. Tuna inhmuh mek hi chhiatna thlenna hmun Pasir Langu khua kha a ni a. Hmun nuam leh hring dup in tam tak felfai taka ding hmuh tur a awm a. Mahse, ruahpui van awn nasa tak a sur avangin he khua hi thawk leh khatah lei tawlh hian lei hnuaiah a chhilh bo ta vek a ni. February ni khat 2026 report thar berin a sawi dan chuan Indonesia ram West Bandung Regency chhunga Kisarua khawpui kiang Pasir Lenggu khuaa chhiatna thlengah hian in 52 zet leidum hian a chhilh a. A hma lama ruang 17 an hmuh tak hnu khan tunah hian ruang 64 lai an hmu tawh a ni. An la hmuh loh lei hnuaia la pil bo te hi mi 60 vel zet an la awm bawk niin an sawi. Heta chhanchhuah hna thawktute hi an thawk rim hle a, Khawllian machinery hmangin lei a tawlh belh leh mai hlauhawm tak karah mi 60 vel chin hriat lova la bo te chu hmuh ngei tumin theihtawp chhuain an zawng mek a ni. Awle, tun atan chuan khati zawng kha ni leh phawt se. Chhiatna hi kan beisei loh hmunah a thleng thut thin a. Fimkhur tluka hlu a awm lo. Chanchin ngaihnawm dang i hre leh duh anih chuan khawngaih a min lo subscribe a, min lo like a, min lo share sak ve hram tur che in ka ngen cheu a ni. Lawm e.